Karthar tuk chua nuam le vekule Vawiin kong Hruaitu tan pathian thu Hmangaihtu dik tikan ngai thlo do na he thu hi lalpanin kanin pol na ta na kan lo hmang le theu don nia rom khuwa mi te hne na tirku pola le khaton bung som le pathum chang som thu hi lo ngai thla ila mangai na in veng te atik holo ngai lova chu wangin mangai na hi dan zo fam kim na ni lalpana thu malsom ro se amin inun dan dikle fello lo thir lia mai lova nangma how tu le zil tu chi apiang chu nangma hmangaihtu dik anni inun dan sual ronzam ve a izono dom pui tu chele idrak sirin ste inei sum chen pui tu ma nangma ron pa khom tu chi apiang ai khan hawa khak fo tu che hianin an hmangai zok thin che ni diabola chuan e vichu theira lalpan e ya phal lo a e ma chuna beya top san mai atum lo rebeki chuan apasal mal som na chu dan lo anga afapa te zok zakopata na ruk chu konga thapuya tho tak mewa chutiang chuanin du sakna dikle diklo te hmangai na dikle diklo te hi chung kwa tang hianin alo chuak thina ni hmangaihtu dik kan hriat fi a bel tur dik kan bel a zui tur dik kan zui chat hi apoimo em ema chutiang konga chuan tharau chuan kan mit minti men sak selati hi avan du om em mangai na chuan veng te atik holo ngai lo ti in pathian thu chuan min hrila mangai na dik chuan kan om dan min thira min kalliam san mai atum lova min siam that atum thina kan kal sual tur min ven puin min zilin min hau thina ni adong song tu lampang din munero hi chu enang lo thei viau maya adong song tu lam kan chapo hian mal som na kong kan tiping thina an chile tur na le mual pho na kong hi azau thina ni tukina hian mangai na dik refia turin kan ngai to na ihmang na sale zol te ang lalpa po hian mangai na dika min mangai awangin kan ta na chena in min bo sei saka kan lu lo ai chuan min thununin min Vawiin min timang angin min zil fo thin min hmangai lo wanga ni lo mi hring te hian kan hmahun le kan kongzo kan chu du lo lui thin fowa ama nge hi hmangaihtu dika ni wangin pathian chuan kan hmu phal lo te hi min hmu lui tir atum thin ani chu wangin pathian hne na lom thu seila kan fel tok lo na te kan ti dik lo te min siam that tuma in thlarung chung le ke chu ka frang lutuka ti a min hril khol tu te hian kan chin thalo te kan sima mi thazok kan ni min du sakna wang ani fawani chu tukina hian zir chok le ila mangai na in veng te atik hlo ngai lo veng te that na du thin chu wangin mangai na hi dan zo fam kim na ni ti in pola na lo sui dei to maya chu wangin tukina hian hmangaihtu dik te hi kan hohlau theya hmangaihtu der zok te hi an lama kan tang hlau thei thung ani ti hi hria ila min hmangaihtu tak te mu fe thei turin kan ngai to nei seng na sale zol deu te ang lalpana thu kan zatan malsom ro se amen itong tayang lalpa chunung bermin hmangaihtu tukina cholkar thardam te in min hruai thlenga hmangaihtu dik ti thopui hmanga devotion hmang ho le theya i khongai na kan chang hi kan lo me kan zirlai ti hilalpa khethiama mufia chang dik thei turin kan za in min tran puile thewang che min chandam tu kan lalpa isu mingin kan di le amen lalpan malso thek cheu ro se nilen dom le vekule